kumsang khat zakua somriat pakua ni a Medford Texas sa chung ko pakhata hian mi panau pang danglam deuh mai hi a oma a ming chu Sheldon ni in kumkomi lek lani chunga high school rapto tur ani Sheldon a chuan asam chu a khui pial thlap zela arwal puino pang dangte ang mai chu ani lo chiang hle no pang fing tak ni ma se a hring nun chu a ol sam big haulo sin masabera chuan Sheldon ale a chung ten zanri an kil lai alo langa apa chu George ni in palian thata kani a high school football coach ani nge anu chu Mary ni in angil nei em a sa khomi tak ni in an in chunga chuan in rem na omtir atum tla thin ani Sheldon a hian phir puyaneya a ming chu Messi ani chu no pangdang te anga no pangpa ngai ve mai ani a u nau pa chu a hrethiam the ngai lo Sheldon ale Messi te u chu Georgia ani ve thunga teenager dang te ang tho ni in a u nau pa dang lambik na chu aning thin hle chumi zana chuan e ma chuan kutanat na shik a thei dan le kutsila poi mo zia te chu asoya an tong tai don na kut an inwon sak don po chuan kut bun abun tlat zelani a chung te chuan planet danga tanga local melin an mel thup mai Sheldon a chuan lekha chiar nuamati in pon lama po a infiam ngai lova anu ngai thalo chuan pon a infiam ve turin anor luita ringot maya chuta Sheldon a chuan pi pu chunemin ka infiam to e atia adu togle taringot mayani There, I played. Atuk zing chu Sheldon High School kalni masaber ani a Sheldon chu school hall amma aya upale sang hlir te omna chuan akal ve nak mai a in ngai to bing hle maya a fin na chu khovel mu tir turin a in ring to hle class pakhata chuan an zirtir tu diklo na chu shil tum chuan abana phara an lo mel thup lai chuan an miss diklo na chu soin match rules chingchi vet tak chu a shil fiata a atopa an zirtir tu nu in a mui mola zia lo thu a soitel le khera chu chuan an zirtir tu nu chu ati zakin ati thin rim hle an school principal ne na avazwal ko ngala principal chuan Sheldon anu le pa te chu office sa akawa chuta class pakhata mai ni lo class danga po zirtir tu te alo tilung oilo zel chuni in an zirtir tu pakhat phei chuan ke aya fin zok thu soin ka leader ni adu thu te asoyani chumole alo ti hialani ina chuan Sheldon ale a phir pui misi te chuan TV a science lam kai hnoi chi hi an lo ena misi chuan tuilo chungin Sheldon a endu zong chu alo en lui ve shamani ti chuan Sheldon a pa George chu aron kala misi chu kalson turati in Sheldon a chu biak fala dua TV a off sak nuwa Sheldon a hnena chuan midangi ti thin urreng chuan school kal rei theidon lawania adi chuan Sheldon a chuan chukmi te dress code chu adik lo wanga ni thu te chu apa hnena chuan a soi chuta apa chuan thon thutlem kan shelang che enga tinge Gulfstone atanga Medford ta kan inson engai tu anga em ti in ahna atanga bana ni thu chupe hel taka soya tuma ma se Sheldon chuan adil chut ema wangin tlang takin ashil taringota naktu ka tang school kalla I boina chia ngai thwa to angche ati taringot mayani zana chuan so an e ma in kut in wanin an tong tai le dona Sheldon chuan nat na shikai a hlawa wangin midang kut chu a khoi du ngai lo khania nima sela chu mizan chuan a kut longin apa kut chu awana a hria china avoi khat von na ani nge ti chuan a u chu ava en le a u kut a khoi lo chu a in chir lo mel hle ami zedang lam taka wang chuan class a Sheldon chu amal theile a classmate te chuan an kom ve du ngai lova lansa po chu e pui tur ani ve ngai lovani anu le pa te chuan chutianga ariang big em mai chu she omanti in an khongai hle maya nima silarin lo takin Sheldon ave thung chuan chutianga mal taka chu adu dan le nuamati zong tak alo ni hlo thunga van bawrok zau tak chu suang tu ana afangkwalin black hole ina thila hip kwal dan vel te chu alo ngai to le vung to
ina chuan nuber Mary in afapa upazok Georgia nena chuan skula anaw Sheldon na bula omve tur chuan ashila anaw misi chu lo inrol vatin Sheldon na bula an chuan an chianten an bula oman du lo thu asoi anu thinrim lutuk chuan misi chu a hauta zek maya anina taka chuan Sheldon na chu misi chuan athi kani mechathiam lo em lain Sheldon na ero chuan athiam em mai sia misi chuan Sheldon na nena chuan chiana nei lawa wanga anu lungai na te chu shilin ama a chian siam ve tur chuan a shila ti chuan Sheldon na chuan ama wangin anu chu alungai ti asha chuan library a kalvatin chian asiam theina tur lekha bu chu awazong tangal Sheldon na chuan khovela boina le har sat na zong chinfel na chu library a chuan a om ni inangaya library ngak tu chuan a lekha bu zon ngei chu lo pe in a chiar ngal ti chuan atuka apa atang chuan bula han chanta a apa chu a minga kawin a fakluama apa chuan makti takin thil omzia azota chuta Sheldon na chuan anuta na ti ani thu tele chian siama tum thu te asoya lekhabu in apa chu a minga kautura ati thu asoibok chutia asoidu asoizo chuan akal le ngala akal yamma chuan apa chu a mingin a kaule sham ti chuan an chen om maya om arwal pui molve tak le ama ti boy chin tu chu chiana siam tumin ava fakwal le vela chupa chuan makpo alo ti te chiam lo kalome alo te zel rungota Sheldon na chu beidong takena chuak le a school lama ati chin le ta a cheerleader zinga mi me che pakhat chu ava bele ta a chu nu po chuan alo nara Sheldon na chuan I makeup noi be tak kha amoi ti ta ila min kom du angem ati zui zata chu nu chuan akal san chiang hle ti chuan atop nan basketball player pathum te chu avapan le a an ne na chuan weekend na eng sport program nge in endon a handia chan na dong lo chuta ani lo le me cha te nen in kiss bel don zo kem ni a handi le a chuta po chuan chan na adong le chuang lova chan tla ka po an lo ngai te chiang lo zana chuan a phir pui mi si ne na phun no in a lekha bu chiar chu a tho lo thua soya mi si chuan cardless enem atia Sheldon nan tinge hei te chu lekha bu ho to tu te ania ati chuan mi si chuan mi lo cham te an ni kha khang ho po kha nangma ang thawa chan nei lo te an ni a lo ti a ti chuan lisa om te chu mo adu ta a atuka skulan kalna a anu in a lekha chiar thar chung changa zo chuan engkim shilin atuina zong ne lo ma se anu ta na chiar ani thu chu asoya anu chu alom rualin a in thlashung hlebok afapa hian chian nei se ati hle ani ti chuan school chullo ka chuan Lisa mi Miss Ingrid chu awa muhma sabera Miss Ingrid chuan chu lekha bu chu a tho lo thu le hringnun har sat zia te chu alo hril ta zek maya Miss Ingrid chu chiana asiam thei talo phot anjir tir tu pakhat chu wa mule in chiana tan asom lea ma se anjir tir tu nu chuan lekha bu chu principal ani theinan chawa chiara ni thu lo soin Sheldon na chuan a tho le tho lo alo zot le a chuta anjir tir tu nu chuan principal office a kan omem ni atia atopa Sheldon na chuan chu lekha bu chu puiting chiar tur ani ba ka a chiar tu te chu riru lama boina nei vek an lo ni ti te chu a hre chuak ta ni ti chuan lekha bu chu ada kir le ta a chuta chuan ama ang thawa thian nei lo temanen chuan in tongin an tuina zong te chu alo in ang viau le ngala thil dang dai tak atomic bomb le rocket siam lam chu an lo ngai na dun hle a ti chuan chiana an in siam ta ngala ni Sheldon an chiana nei ti asha chuan anu Mary lom lutung chu om ngai na po a shelawani ber anu in som tura ati angin Sheldon na chuan an ina choya tama chu asoma pa ber George chuan Vietnamese ani ti asha chuan alo pur ve hle maya achan chu sipayani lain Vietnam wara alo telve to wangani no pangne na chuan anu ming chu Kim Lee ani le ni lawa zota ma se alo ni lo chu no pang chu Vietnam war twar tu te zinga mi alo ni verenga sheoma ti ru hle
Tichuan an chung kwa in harsan na an do dan le Medforta an insun nuwa an eizon na chu e chop dor mai ani thu te asoi nu chuan an khongai hlom hle chu an e khama chuan Sheldon an te ma chu ale pa shwain rocket chu an siam chun zom mela chuti lai chuan FBI te chu an ina ron kalin Sheldon na an zon thu an soi tamai apa chuan Sheldon na chu kum kwa chia lom alani ati chuan FBI te chuan Canada mining operations te chu akola uranium le atum thu an soi le nu chuan an nu te chuan Sheldon na ani lo reng an ring talo FBI te chu an lu tir ta a anu le pa te chu an in soi fia mol lai tak chuan garage atang rocket chu aron clock chuak ta lol mai Misi chu rockstar emo inte in ruma chuan alo zai na samaya pon lama thung chuan Georgia chuan halpu halin alo intilim ve boka in chung lama la chuan Sheldon ale api mi motia an ko mai thin chuan card an lo denga api chuan zirtir na pehlakin a card en pa chuan lom lo mel tak chuan a han omta a Sheldon na chuan a card a chia a ngain a chaka in ringa ma se a chak talo a chan chu api chuan ati dera lo ni api chuan mi te mela I mu hi an chung rilani kher lo ti ria ang che ati a chuta Sheldon na middle chu chuan engtin nge mi kan rin tur kan hria theita kang ati chuan mi moi chuan kan hre theilo chu tak chu hring nun tinuam tu ani ti in a chang ani tum khat chu pastor Jeffan biak ina pathian om ngei thuwa soilain Sheldon na chu abaneron pharle ta khau maile anu te chuan lo khap ma se pastorin local ro ati ta ka chuan pur em hian avakala chuta pathian omarin lo thule science arin zok thu te chu asoi tamaya anuril ru chu ana hle pastor Jefa chuan scientist tam takin pathiana om anring si a ani le science le sakhwa na hi akal kop thein isha em ti in azot Sheldon na chuan science chu thu dikani a sakhwa na chu rin namayani chu wangin thu diklama chuan ka on zok ti in alo chang vele pastor chuan Isaac Newton Albert Einstein le Charles Darwin aten pathian anrin thu chu asoi vele a chuta Sheldon na chuan ani chuan Darwin an evolution chungchang asoi chu adik lo ti na emni ati le chuan pastor chuan oni e alo ti a Sheldon na chuan makati in zona anga ta hle mai aril ruwa chuan akar le Sunday ya kirle a pastor Jefa chu nial kal the atum ru hle ani anchen om nau pang bilia chuan George ne na artui pe in afanu misi ta turani thu washila apa chuan alo eilo mele Mary in artui chu chumila ati chuan misi chuan alo phallo thilpe kani hi alo ti venge ya bilia chuan thuziak alo nu chia venge bok chuti lai chuan pa berin heart attack anei thu tawangin Mary chuan damdoi ina akal puidona afate ne na chuan an pi lo thlen ma chu lo che son lo tur chuan ashila ti chuan pi mi mo ilo thlen ma chu an lo thu reng maya an fel ve khop mai ti chuan revak lawa Mary chuan chanchin ngai venin aron kola an pi chuan engke ma that vek thu alo shila in lam chu ngai tu alo turin ati bok nu ber chu a hadam huai mai zanria te an ezo nu chuan an pi mi moi chuan mu turin atira Sheldon ale misi te chu an muhil theilawa Sheldon chuan khovel omdan te chu angai tu anau nawa a unau nu ero apa wangin amu hil theilo thung chuti lai tak chuan an u Georgia chuan aron kawa an pa mutura hospital kal aduani ti chuan an in nunglama an pi mutluk lai chuan akar cha bi an larua ma se Sheldon chuan a u chu kar khal turin a ring zolova in chung lama alu san le Georgian kar chu tinungin an kalman chep tia chuan Sheldon chu football helmet le lukhum tenen bor em hian aron lang le a kara chuan alut vetani
chuta an han tlan chuak chia chu Georgia chuan car chu alo khal thiam lo tak tak chu ni in an chen omte bol hlo bom te chu an su phei nok nok maya chuti lain phone ri in an pi mi mo I chu aron ti hara Mary alo ni an fa te chan chin chu alo ngai vena an fa te chu an mut vek to thu shilin ngai thatakin phone chu an da vele maya nima sela phone ada rwal chuan do kana Sheldonan ale kha tur alo nu chia hi mu in achiara hospitala apa mutura an kal thule Georgian akara khal thu hi alo in zia kani I hate those kids. Georgia chuan hospital omna po chu alo sha chiang hau lawa chuta an hnung lama siren aron ritamai an hlau thong le a zela kan tang ngei don ani hi ti in an mang ang man hle ma sevan nei thak takin ambulance zo kaloni Sheldon chu no pang fing ti taka ambulance kha zuiro hospital a min shrai don alom alo ti ngal vata ma se an tlan muang ngang mai an pi mi moi chuan hospital a chuan alo va thlen khal mana relote a no pang te po chu an no thleng vele che boka anu in thil thlenga hriat lo nan pi mi moi chuan an pa ber mu an chak lutuk hi an mu thei bok si lawa kalo shoi ringot mayani alo ti dai thung Sheldon chuan apa doctor ten an buai pui lai awa mu a adin mun chu a that lo mel em awang chuan a hlau thong ve ta hle maya chuta tong tai na room hi awa mu ta hlol maya chuta chuan a tong tai ve ta a ti chuan a hnu deuh loka an pi ngenga an mut hilain an nu Mary chuan an pa George cha surgery chu a hlo tin thu soin adam that wat tur thu aron shila chuta thang chuan Sheldon a po chuan rin na ngai lut na chang a she ve ta a nima sela bilia artui an e awang chuan an dam lo le ngala chu arin na po chu are le ngal Sunday lo in her chuale chuan dan pa ngai angin an income vele a pastor Jeff abok chuan pathian in ni khatna a chuan englo ro se adia ti chuan eng chu tha ati ema ati lai tak chuan Sheldon abok chuan banron pharin pathian chuan ni chu nilima in asiam lo thu isoya ma se engtin nge eng chu mi ma ni thuma chuan a theyang alo tile a anu le pa chu an zak le maya ti chuan an pa ber George chu heart attack anga derin an chuak taringot mayani tu khat chu Sheldon chuan athil ei chu a hak pal ta hlau mai an boy no yani bera apa in athin kwal shep nu chuan aron tha chuak le shamani chuta tang chuan thil sakhat lam chi reng reng chu a edu le tatlat lo ti chuan anu in misi nen school lampanin akal puya chuta an misi chuan ngei zet hian hetitia lek hian room shan kan nei lo chule alo tia lunch break ania Sheldon chuan a lunch a han hong chu thil sakhat lam hak thei thilani ti a hriat chuan edu le tatlat lo zanria an kil na po anu in ei tur ati po chuan ei du tatlat lova I hak lawang an ti po in adu chuang lo a ula chuan ei tur chu alo ban sak le man mo ti chuan apa in bong nu te tal in tur atiangin bong nu te chu a in ve ta shamani anu le pa te chuan shethia min do thei viau thin ma se ni khat chu anu a in sum thei ta lo anu chuan kha sak kha e zo lo chuan ka thial sak che anga savano te anu in cho ai tir chen angin ka e tir veng che atia misi chuan tiro nu tiro alo tile man mo api chuan duat tak hian saru hi ka pai sakang chenga thil dang ne na polin ka her som sakang che o alo tia chuta Sheldon chuan straw ne na hip thei ani chuan ka inang alo ti ve boka ti chuan api chuan siam sakin tuiti takin a indu ta ni nikhat chu anu le pa be dong chuan psychiatrist an pan pui taringot maya anu le apa te afala abiak lai chuan Sheldon chuan comic bu hi alo chiara X-Men comics ania khovel chu lo na le sha thiam lo na ina khatani ti a chiar nu chuan kani chia hi alo ti a ti chuan anu le pa te shat lawa chuak ru in comics bu zurna dora awakala chuta chuan a thian pa te ma po chu alo nge anu le pa te chu an mang ang hle a
an zong kwal ngal ruaya chuta George chuan mi in an lo ru ani po in an ron da kir le vat thawang ati chuan anupui chuan alo mel room kher mai ti chuan comics jorna dora chuan a thian pa nen thu in an chhar mel mela chuta temathil ei chu Sheldon an ei ve chak mel tak hian alo thlir dau dawa aril ruin superhero te po hian chaklo na an nei veka ke po chu tiang chuan ei tur thial ngai chi ei hi ka chaklo na an ni atia te chuan hero dang te ang thavin chu a chaklo na thil thial ngai chi chu a ei ve ta a chuta tang chuan thil sakhat ei a lo thin na chu a hne ta ni ma se van duai thak takin lo dang tam tak ala nei tho te ma chuan an in thleng awatha a an in kota chuan police motor alo ding thuk mai nikhat chu a classmate ten an lo ngai na thar ta em maya class atanga achuak te chu an lo lom sup thina adu omwang lam po anilo athiam na mang chuan an school team te chu game tam tak an chak thei nan alo pui wangani chumini chuan an chu ngin rugby game chu TV a an ena rugby a chuan round lina ball an thlau thina chu an ti dan pa ngai ani a ma se Sheldon tan chuan thil mak takani round lina a ball thlau thlak chuan omzia nei lo thule an tumpui te ta 90% lai goal khung na chance a thu te ball chu an thlau thalo ani chuan 50% goal khung na chance an la nei jok thu te chu asoya Sheldon chuan ball chu thlau thlak lo tura ti ani chu tiang thua soi chu a chung te chuan makan lo ti hle maya api chuan Mary hna apa dik tak min han shilte adi fiam thu hialani Georgia le apa George te chuan an lo hniala a chan chu rugby an kel ve thina chu tianga khel chu an injir tir thin dan ani lo bok ma se Sheldon chuan a thu soi chu adik nge thu a soi tlat No, it's right. zana chuan George chan afa pa thu soi chu angai to zui vungvunga Sheldon a thil soi chu adikin a ring chan ta tlata a chan chu kumruk lek an ilaya changin Sheldon chuan an chung ko chia te chu amma ina chin fel sak vek thei to wangani atu ka chuan George chan school a thla nge a chan po Sheldon thu soi te kha soi zom pui adu wangani a George team te chuan tournament an khel dona chuta chuan Sheldon tektik te chu thadon riawin a shethar tlatani George team te chu an in khelta a ma se an chan a chle maya midang te chuan an ko chin round lin a ball chu thlau thlatura ati an rin lain afa posoi angin ati tir ta zoka Georgia po chuan zomin goal chu an khung theita a chumi tum chuan an chak nge chumi zan chuan pimi moi chuan Sheldon chu alo tlona lottery number than sak turin a be se ani Sheldon po chuan OT in alo chang ve mai chuti lai chuan anu le apa te chu an lo luta atim te an chaka wang chuan George chu alom hle a zana lan tir nan bol chu Sheldon a apea ma se Sheldon chuan abal e ma wangin alo khoi du thlat lo chuta anu chuan tril fe in ipa in a chuang lutuk che a ati chuan Sheldon chuan kalome pa ma se bol kha chu ka khoi don chuang lo ala ti chal mai ani Sheldon hi a over ma de win tm comment lama in lo soi ve mai don nia akar le ha chuan athiam na mangin Sheldon chuan an school chu game shanga chak turina puya an school a chuan alar vet to hle ani Sheldon chuan apa team te an chak theinan apui reng thina api lottery number thana apui thin boka chu chuan a lekha zir ati buaya ante sa po chuan hun a uiwangin a chona tilang lowin a answer chia chu a ziak ta rengota a chan na chu dik vek ma se B+ bak a muta chuang lova chu chuan Sheldon chu ati lom lo hle dulo ma se amo purna chu asang chauzel apa chu amma a in ngata an school team te achunga an in ngat boka api la in aloron vereng boxi chung thil te chu Sheldon chuan aning to hle a in ngai to fe nuwa ngai to na thadeu aneita anu bula chuan engki mashila chu vele anu chuan a test paper chu mu kwalin ka fa pa hi inti boina salutuka a grade a chiat pha ani hi ti in a haw ta hloma
Mase api chuan zom lem lavin arukin aron le ta shama chuta Sheldon aning lutuk chuan number diglo a shil lui ve ta mak maya chuta tang chuan api po in azot non ngam to lo chiang hle nirei lo te hnuwa Sheldon te skola chuan space agency professor pakhat chu thusoi tur so mania professor in space agency ten rocket an ka chu apianga dollar million za chuang an sen thua soi chuan Sheldon a chuan aban lo pharin poisa an sen claim theinan tinge rocket booster chu tuipui khoilai emo a the thang mai lova an siam thatle zel mai lo ti in zona asiama professor chuan thil thei ani lo thu in lo chang Sheldon a chuan a chana zot le a professor chuan aki koi ema wangin a soifia theilo thu in a chang vele a chuta Sheldonan kapui theyang che alo ti le chuan professor chuan ngai thu tak lem lovin du amati thu te chu asoya nasa bet stuporin apezuya Sheldon chu alom lo hle maya ti chuan aril ru siam felin professor chu in chirtir atum ru hle ani in lama chuan athogrim hle maya zanre tak tak thenga aboi puya wangin apa chuan a hawa muturin atizuya ti chuan Sheldon chuan light off in amucha ve maya mase apa room atanga achuak chiatia light chu a on le ngal apa chuan ti ngaina vakpo a sheto big lovani atuka Sheldon chuan anu le pa te hnena rocket booster siam chatle dana mu chua theinan computer le adila mase poisa an nei lo ema wangin apa chuan alo phal lovani ti chuan api avapan le taringot maya api in kongka a hon sak rualin ithi huna poisa engzan nge min hnut chia itum avati thor maya api chuan thinrim zetin kongkhar chu alo khar le ngal Sheldon chuan akik non le a hon sak vele mai poka lekha zirnan computer amamo thu chu soin poisa adil zuya ti chuan api po chuan poisa tlem te alo khol ve chu apeta a mase dollar kwa le sen nga che ani a computer chu ala le thelo na sani ti chuan atopa beng avakol ta top mai an inda khama poisa pu ka tuma mase anu in ron mufu in alo dang man hlawani Sheldon chuan achung te tu ma in an support lawa angaya a thin rim hle maya zankhat su apum na ati em wangin damdoi ina kaladua anu le pa te chuan ati der nge ti der lo ti po chu an thathiam si lo damdo ina chuan an shwaya chuta computer a mu rwal chuan panhngal chatin a research nei zo felnan chuan a man sakta a ti chuan a research je ana bu chu tuamin professor a ma a an class a thu soito kha avathon ta ni ni tin mai chuan an in kota mailbox chu a check reng thina ma se chan let na a mu thei reng reng lo maya ni som aral le nu po chuan engma aladong chuang lo tu ma in athil ti te chu an ngai ven lova angaya alung nur tak zeto apa chuan afapa chu akhongai ema wang chuan professor omna a chuan shwaya tumta a ti chuan achung te po chuan an support ani ti lantirnan an zui ve vek bok professor office chu an vathengta a mase darkar ni chuang an nga nuwa po lu an la phal sak lawa wang chuan George chathin rim in sum zo lo chu office a chuan avalut lui taringota relo te nuwa receptionist ne na chuan professor in Sheldon chu lu tir turin aron tita a Sheldon chu in ring tok taken aluta professor ne na chuan rocket booster siam thatle theidan te chu a shilfia professor chuan soitur po alo shelo naupang kumkomi lek ti atan chuan mak ati tak zetani office pon lama chuan Georgia le misi te chuan an ning to hle maya ho an du thu an lo soi ve chen bok chuta an pi mi moi chuan ale khabuzia te kha lo hlortling viau ta se ama support em tu u nau nu le u nau pa an nei an ti te in dualawem ni ti in alo thlem ve a ma se Georgia chuan a ho em mai a alo ti le man sham office chung lama ve thung chuan Sheldonan athil soi chu alo zo ve che a atopa a be sei tak ngai dam dil na chu professor ne na tang chuan adong ta a chu Sheldon du berani ma se chu thil chu space agency te tan chuan lotlin na thlen tu ani don an ho konga Sheldon chuan apa chu lom thu shilin anu chuan an chuan hle thu a shil boka
misi chuan ani le ke le Georgia te hi alo ti vele man mo anu chuan te reng mai nangni po kan chuang cheu ti ena changa Georgia chuan ma se engwangin mo alo ti a chuta api chuan lo soibam vek su alo ti wat tuna ri chuan Sheldon research nei poimo zia chu an shelo ma se kuma vele meu chuan rocket booster siam chat le chu alo hlotling ta a en chin na an nei po a hlotling lebok chu company nei tu te chu Elon Musk ani a office a thu in Sheldon research chu alo chiar ve me kani chuti lai tak chuan kola donga phone atanga ron betu chuan tu emo Sheldon ti mingpu in mu adu thu chu aron suyani note kan ni laya thil thleng engma kan sha to lo lain Sheldon hi chuan ala she thei vek lata chu a shat na thatak mangjuan anu le pa in chentum te boina chu a chin fel sak theyangem le nikhat chu an pi chuan zanri atan bongsa asiama an pi siam bongsa chu tuyanti ema America a phei chuan atui ber anti hialani George chuan lo fak derin hewang hiana lom ifanu po hi kan nei aloti a pimi mo ipo chu alim khermai chuwang chuan abong sa siam dan thuruk George han hun rei tak chung alo she chak to chu shil atumta a pen le paper chu alak tir ngala ti chuan paper a azia zo nuwa George chu ape a chuta George han an chiar chule han be se zel te pat hau ti alo in ziak chuni in athin rim tak zet kumsom chuang zet chu mi mo ibong sa siam dan thuruk a sha the nan chan alo la vengar ngar to a ma se ala lo cham zelani mi mo chuan mishang angin ala en tlata abong sa siam dan thuruk chu a shil du ngai lo zana anu pa in an in ho pha an in hau thom chu mi si chuan alo ngai tharu khiau mai anu in athoma shal rualin mi si chu atlan che ngala Georgia room kong khar chu akik phe ngala Georgia lo chuak chu anu nen chuan an in mufu chia anu chuan a hau ta shep mai ani atuka George chu atum bor reng maya mi mo ichu abula kalin abong sa siam dan thuruk chu aron phor chuaka George chuan makati in alom hle mai ma se mi mo ichuan asiam dan nilo pui pui alo ziak chuni in George chuan a shethiam der silava mi mo izia ang chuan siam atumta a abol hlo lak nan rengot po nikhat hun a mangral hialani ti chuan a min nan darkar som pali zet chu a ngak bok atopa chuan phur main a I chinta a chuta chia chuan a siam dan diklo pui chu mi mo I chuan a shilti a she chuak ta ni in chunga rang takalutin thinrim chuan a ang tawak maya anupui po chuan mi mo ilama chan zok reng thu soin alung oilo hle a ti chuan in chen arot ta ni Sheldon ate una win chu anu le pa te boina chu chin fel dan an ngai tu ngal wata Georgia chuan an pi mi moi in alu ru ka abong sa siam dan azia na wazon aril ruk ta a chu thil chu apa an pek chuan engki ma that le mayan ringani chu ti lai chuan misi in relem chu khalin rel rik dan chu azira churi chuan Sheldon a thila shia chwa tir zok mai atet laya api in chu apek lai kha ani a chuta chuan api in thuru ka shilang cheti in abong sa siam dan chu alo shil zo amai hi alo ni Sheldon a chuan api bong sa siam dan thuruk chu apa shil atumta a ti chuan chung ko in mu khom rotin kan thatlan theina turin kapi bong sa siam dan thuru karon puang zar do nani ati tariap maya api chuan ishe omlo mai alo ti chuan Sheldon a chuan a soi chanta a api chuan ole atoke ipa chuan sheto mai ro se atile a ma se George chuan apoi mo to lo kadu ber zok chu mi mo in afa pa tak angin min enve se kadu mai zo kani atia mishang anga a en tlat chu she omati thin hle ani ti chuan pi ber mi mo chu a in buang ta veka George le Mary te in ngai zon lai soi chuakin George chu are the mai ba ka bike nen chak tak atlan kwal thin ani a khatiang mak pa ane kha alo du lawani ti chuan George po chuan lo she thiamin mak pa atan chuan ka it omlo ti ka in sha alom ma se he ka in siam thato a theitop chho in Mary le ka fa te po ke en kola lom atia
lungai na tur om lo thu a soya chutia engkim an in hril ton nu chuan Mary nu pimi mo inen chuan an in rem le theita ni ti chuan mi moi ho nuwa George chuan Sheldon a chu api bong sa siam dan chu azota George chuan kumsom chuang alo nga to bong sa siam dan special tak mai chu a she ve ta ni Hot damn. Hot damn. Hot damn. Rich language. zan khat chu Mary chuan a fapa angai tu em awangin an pa hnena Sheldon a hi hun I man pui tlem lu tuk ti in hun mang dun dam tur chuan ati a ma se George chuan alo chak vak lo a chan chu Sheldon a chuan science lampang ringot a soi thina ani in a hrathiam ve si lo nen an in mil lo lu tuk awang chuan abula om tam po chu a pe lem lova ma se Mary chuan angen na sat em awangin George po chuan atum tur thu a shil ve ta ni atu ka George chuan a fapa Sheldon a chu weekend a chua puya a som ta a ma se van duai thak takin Sheldon an weekend a chuan ti tur danga nei to thu in alo chang Sheldon a chuan rocket an ka chua lai ena du thu alo soya chuta George chuan a fapa ne na hun man tam adu awangin kalo zuyang che atile a nima sela Sheldon a chuan rocket thlok chuak lai chu ena tum tak tak lova inti thoven adu wang mai mai ani atuk zinga chuan George chu apur to hle a ma taka thovin Sheldon chu kai tho atuma ma se arin lo takin Sheldon chu akhuma chang alo tho chuak dai to te chuan Mary nen in chunga anzon gwal fe nuwa pon lama Sheldon a in siam sa dia malo om to chu an va muta a ti chuan an in khal chuak ta an kalkonga chuan Sheldon chuan SCHR chungchang chu asoya ma se midang te chuan an lo ngai sak lem lo an pa George chuan zote chu athi em aron ti hlol maya Georgia la chuan SCHR chu zote mingemu alo ti Sheldon anen chuan an ti a enroll theilawani ber ti chuan hotel chu an thlenga relo te a ro aron sur ta chiam maya rocket thlok chuak lai po chu an en theitalova George chu a in thiam lo hle Sheldon chu alunga yang ti hlavin ngai damadil nge a ti chuan Sheldon angai nat zong chu soipui tumin engtin nge trek te hi an tlak le ti in zona azota ti chuan Sheldon chuan a shilfia mol mola apa chuan khopui rik chante azot le zela Sheldon chuan nuam ti takin a shilfia zel boka George chuan a hria chak wang po nilovin Sheldon ti lom nan azot ani bera chu hun chu Sheldon tan po chuan hun nuam ber ni in a shereng to ngeyang ti chuan in lama an hole ta a inan thlen nuwa an pa George chuan Sheldon chu a u Georgia le kha zertir turin ati a chan chu Georgia chuan test ma chon tur anei wangani Georgia chu a fel ani chuan a be non le angai dona apa chuan a hlo thon puyani Sheldon an azertir du nan ti in George chuan Sheldon chu dollar som ni man hu toys le saka intiama drin ange in Sheldon po chuan a lo rem ti ve ani ti chuan an unau chuan an inzirtir chanta a u Georgia chuan a thiam theilo em maya Sheldon a beidong chuan miching chunga ngai tu atur chuan a hantia ma se a u Georgia chuan a zirlai ngai tu alo chuan meichia hlir chu alo ngai tu atamai Sheldon a thin chuan a tuar to alova dollar som ni elek chuan a siam chalo to pangcheti in a beidon santani ti chuan tes an nei ni tur chu aron thlengta zirtir tu in paper asem zo vel chi atia Sheldon chuan a zo thu aron soitamaya ti chuan a hnung lam a vohoya Georgia beidong mel taka indom kun ngul chu awahmu a ama zirtir tu ani angin Sheldon chu a in thiam lo hle ani atu ka result chu a chuak ta ngala maktak main a u chu a pass ve hlau maya Sheldon chuan a oilo tak zet a enton ani chu a ring bera ti chuan zana a u Georgia ruma chuan alun ruta a chuta chuan a u in a phekhok nuaya enton tur alo zia khat vekani ti chu a mu chuak tangeya anu le pa ti chu shil aril rukani chuti lai tak chuan a u chu aron harta hlol maya a u chuan engma soilo turin atia
class ngaya chudle adu to lo thu soin chu mai ba ka toys dollar som ni man hu chu adon tho tur thu te chu ashila chu mai ba ka anu le pa te ashila ni chuan anril ru ati ha mai tur thu asoi boka wang chuan sheldona po chuan anu le pa te ril ruti ha chu adu boxi lawa wangin ngoi chu achu ta zo kani mase atuka an pi mi moi chuan sheldon mela chuan thil thupan nei ani ti ashithiama mi moi chuan engke mashil thei thu soin aril ruwa omte chu soi turin atia chuta chuan sheldona chuan a u in a in ton thu chu ashil ta vegani ti chuan api mi moi chuan shilfia in achang chuan kong ol samzong zo angai changa om thina lom ti in a soya ti chuan a u Georgia lekhazir ang takalo ombula chuan avakal le a u nena chuan dan bo chia kong ol samzok azo theidan tur chu avazo ta thor maya a u chuan a thei ang top chuan alo shilfia ve bok ti chuan sheldon a chuan a u thuron chu la in skola tang chuan ma taka a hota a ti chuan in a thlen chuan a phir pui mi si in TV alo ena sheldon a chuan adu a in ve thei si lova chuta a u thuron chu mangchang kain misi hnena chuan an huana ro phum ruk a om thu a shila misi la chuan lo oi sakin phur chuan a chuak zuya ti chuan sheldon a chuan a channel du tak chu a en theita ani sheldon a chuan misi chu bum fu a in ti hle a sheldon a tan lom na ani rualin an pi mi moi tan chuan van duaina ani thung sheldon a chuan class a ti thin angin an maths teacher in a soi dik lo te chu a shil le a an teacher ning to lu tuk chuan principal hne na thlenin principal chuan anu le pa te a ko ngala an principal chuan an school chu sheldon a tan chuan a holam ma an school aya thazok mi bik te kalna school chu a ko muta a chu school chu Dallas te ani chuta chuan a thon veka zirtir na andon mai baka omna tur le e tur po ar free veka amai ro chu an omna hmuna tang chuan school chu a hla deuh hlekani Mary chuan afapa chu alano pan em awangin mun hlataka school kaltir chu alo du lova Georgian Sheldon ate chu khovel mi nen an ko mai in ang thei hlei nem alo ti chuan Mary chuan chuti kan fapa chu alien sa engayam ni atia athin rim hle in an hole nuwa pimi moi chuan Sheldon na Dallas school kaltir chu tha alo ti hle maya ti chuan Sheldon ngai dan lak tha an ti awangin Sheldon chu an kota a Sheldon chuan har sat na om hau lovin akal du thu alo soya ti chuan Mary po chuan she tak chungin Dallas school kal chu arim ti ve ta shamani atuka Sheldon chu api ina avakala api chuan thi lo pe in chu thi chu an in hlan chon zel thin thu alo shil boka Sheldon kal mai tur chu a ui ve hle anu Mary phei chu Sheldon thom no apek lai te chuan achap mai ni ti chuan atuka Dallas school chuan an vakalta a an school chu alo re thuap maya Sheldon chuan nuam ti hle an school masanen chuan in anglo ati hle a an school masa chu sahuan ang mayani thu asoi nge ni ti chuan anu le pa te chuan an hosan le ta a zanri an kil lain Mary chuan afapa angai thu chu asoi reng maya apasal chu adem thu asoi bok zana misi chuan Sheldon chu angai hle a mudona Sheldon na ati boy chin lai te ngai to in khumruak chu athlir reng rengot mai ani chuti lai chuan Mary chuan pimi moi chu alo hawa Sheldon chu angai to ave tak lo ni in angai ni pimi moi chuan atupa chu angai to atak zet thu le a school kalna thar chu a omna tur mun ni nge ya angai thu alo soi ve a chuti lai tak chuan pa ber George chu aron lang hlol maya Mary in akal na tura zo chuan George chuan Dallas a Sheldon a shrai turin ka chuak don ti in alo chang chuti lain Sheldon chu akuma chuan alo mu a azona fen chu en rengin aron tlak thu chu a hlau hle a ma se chutia fen a en reng lai chuan alo mu hil ve mai bok a harle chuan apa kara alo mu to a apa hnena chuan milo shwaya wangin kalome atiani atung zinga misi in a unau pa a mulol chu alom tak zet No hugging, no hugging!
chumini chuan an workshop a Sheldona Billy ale tema te chuan game an khela an game khel ming chu Dungeons and Dragons ani Mary in thingpui a chhop saka chuta an game khel chung changa sha chuan lo thon mel tak chuan a chuak le ngal Mary hi sa khomi takan ti to kha a fata game khela ram hoi chung chang te atela wang chuan a lau thong le a chan chu biak in an injir tir dan nen a ingal tlat wangani pimi moi le an pa George ate hne na awasoi ngala ma se an lo ngai poi mo ve ti chiam lo pimi moi chuan idu lo chuan khel to lo turin vatila ani maya lom alo ti a ma se Mary chuan a theilo a chan chu hun rei tak nuwa chian anei ve shamani a chan te chuan an kom du to lo pha te chu a hlau em box si ani ti chuan an chen om Billy pa Mr. Spark a hne na avakala an fate game khel chung chang chu awashil ta veka ani po chuan enga awak alo ngai lo Billy an chan tharane wanga a chin than thalo tak tak te a ban san pha jok thu soin alom jok le thu alo shila Mary chu beidong takin a chuak le taringot mayani ti chuan temate dora kalin temanu le pa te chu awa mu vele a an fate game khel chung chang chu soi pui le in bek ina an injir tir dan kal thilani thu ti ashila ram hoi lemte atam hle thu a soi telbo chuta tema pa chuan an har sana lo to sang sang khir tak tak mai te chu lo shilin chung chu har sana le boina tak tak chu ani ti in an fate game khela haram hoi chung chang om mai chu boina ani lo thu alo shil ta zek mai ani Mary chuan har sana tam tak a thlen thei thu a soi le shama chuta temanu chu an nam tonga ron tongin tema pa hne na chuan a thu soi chu pompui mai ro ti chuan akal mayang alo ti a ti chuan tema pa chuan ngai dam dilin tema an lo soi pui tur thu a shilta a Mary po chu alom hle maya a chwa san ve mai boka zana Mary chuan an ina Pastor Jeff chu kavin an thil ton ti chu a shila chuta Pastor Jeff chuan Sunday school kaltir tur le Bible chiar tir tur in alo ron ti chuan zana budna a Sheldona po chuan Bible chu a chiar veta a atuka Sunday school po akal ve nge Sheldon an Bible chiar lain sitting room a anu le pa ba ka api mi moi te chu an thu a Sheldon an Bible a chiar awanga an lom thu te soya an lo ti mek lain Sheldon at chuan a chiar zo vek to thu aron soi tamai chuta sa khodang po azir chian zel tur thu soya chu anu chuan alo phallo ma se Sheldon at chuan American kani angin engsa khwa po ka von thiang anilom ni alo di vele zarboka Mary po chuan ti ngai na po a she to lo ti chuan atu ka chang Sheldon at chuan sa khodang dang rin dan chu shiat adu ta a amasabera tema akoma Catholic rin na chung changa zota tema po in athiam ang to kin alo shilfia ve bok ti chuan library ngak tu azot vele a ani chu Mormon ni in ani po in athiam ang to kin alo shilfia vele bok ti chuan Sheldonan angin api mi mo I chuan achian pa amu pui le a achian pa chu Judami alo ni a Sheldon a sha du ang te chu alo shil vele bogani atuka Sheldon a chuan anu hne na irin na hi tom pui lo ta che ila min hwa angem ati a chota anu chuan ka ho ngai lawang che nangma nge yin thudik chu izong chuak tur alom alo ti chuan Mary chuan a kalsana Sheldon a shat phak si lo hian I thudik mu chua chu setana lamalo nita ani chuan kan in be anga yang ti in afa pa chu adang thelawa mase athil zon chu engpo ni se machon a in huam rang thungani Relo te nuwa Sheldon chu amutlu a mumanga nei zuya chuta chuan 1 le 0 hi avamu a anne na chuan pathian chungchang hi sha thiam ka du ani ati a anni chuan thil pahni in kop tlat omna university thute eng om chuan thima oma chutiang pugin swal om chuan tha om bok ti in an soi zela ti chuan engkim shil antuma universe lo om ma chuan an ti chia chu a u in aron ti hara a ui ngang mai Sunday alo in her chuale chuan Sheldon a po chu Sunday school la kal vele a
Pastor Jeffan thu soi du nei tan soi na hun na honga Sheldon na chu ding chuak vatin karma sa chung zonga meterin na azir chian thu soin ama sa khwa din atum thu wa soi tariap maya asa kho ming chu methodology ani no pangdang te hne na chuan a shilfia chu sa khwa aswal na om chun chu mol na chi an gi thu soi bok Pastor Jeff chuan Baptist Sunday School ani a chu tiang soya rem lo thu a shil ma se Sheldon na chuan kashia ma se heta hian methodology ya inlet du karon zong ani tia changin no pangte hne na tunge inlet du ati chuan bilia che in abana lo phara ti chuan Pastor Jeff chuan inu ti puyanga ya ni ti pa chuan a chwa puita ni Sheldon chu a school kal na nga ya bok chuan an kal tir le a chumini chuan Sheldon an anu hne na computer le adil le a Mary po chuan le sakadu thu George ashila ma se George chuan alo rem tilo burmaya poisa a omlo thu in alo changani Mary chuan Sheldon a computer le na tur poisa a khol thu soin i le sak du lo pon ka le sak tho thawang atia an in how chun zom le ngal George chuan thin rim zetin ani chuan ka poisa chu kan poisa ania ma se i poisa chu i poisa ani bi kamo atia a thin rim lutuk chuan atu ka beer case ni ngot chu ale ta mia mai Mary chuan thin rim zet hian khoya poisa in nge ile alo ti wata chuta George chuan ngei om zetin i poisa ka manglo ti in alo chang Mary chu a thin rim tak zeta no pangho ne na chuan an pi bula awm tur thu soin arwal kal du an omle omlo azot tangala Sheldon ale misi te chuan zuin Georgia chuan apa bula om chu a thlang zo kani nu ber omlo chu an khosak phung abwai hlea chopo an emu mallo Georgia chuan skula anaw Sheldon chu bia in Sheldon chu adem thu asoya ama wanga anu chwa thu soin computer le idil wang vekani atiani school ba na chuan Georgian afapa Georgia chu in suturin atira ma se washing machine mandan po chu alo thiam lova apa chuan tinge afapa pakhat afin em laya pakhat zok amol em ti te chu angai tu anau nau mayani te chuan George chuan in suk chu a han tum vele a ma se ani po chuan alo thiam bik chuang lo ti chuan Georgia chuan apa hne na chuan kanu chu ngai dam vadilla lo shoi hole mai ro ati taringot maya apa chuan thi pha don pon ni ila kadil lawang alo ti mak lelama Mary in Sheldon chu computer alo leisaka a computer mangin Sheldon chuan anu le pa te an inrem le theina tur alo zongani api chuan alo muwa ti chuan afanu hne na chuan ina thom no la tur ang dewa ho tur chuan ti a apasalin ngai damalo dil aringa chance beturin aduani Mary po chuan lo pompuin in lampan chuan a chuak ve ngala chuta George nen an intok lol mai George chuan a hoi sen na zong som khomin ngai dam chu alo dil tange ya Mary po in alo pom saka tuk vera tangin pimi moi Sheldon ale misi te chuan an lo en thla a atopa topa chuan an ho theidon tani ina chuan an hole ta a computer thar an nei chu an lim hle maya game khel nan te an manga no pang mai nelo an pi ber po chuan alom hle a ma se a omzia po sheve heklo a mouse chu a benga da in hello ati wak ringot mayani atuka chuan nu berin washing machine na thom no asulai chu George chuan chik takin alo ena ashelo holutuk chu mola intive hle ani class an chan le ta a chuta answer tir tu nu chu a ha chiawa Sheldona na shiklau em chuan le khabu chu a briefcase a chuan khungjung zungin chu atum an mi sina phalsak lo chung a chuak ta thawa ti chuan an principal in Sheldona nu le pa te chu office a kole in Sheldona chu a stay back china ngai tur thu alo shilani atuk school bana chuan ama ang thawa stay back ve tur te bula chuan awa thu ve ta a Mr. Given chu room a aron luta Sheldona a mu chu makati kher mai Sheldona chuan a stay back chan chu an miss ha cheu wanga class atanga phalna nei lawa a chu awanga ni thuwa soya chuta Mr. Given chuan keipo tun lai chu ka shok azariau mai a hantia
chu vele Sheldon a chuan a chua san le ngal mia maya chutia a chua san le tak ri ngot awang chuan kar khat chung suspend ani le ta ni anu le pa te be dong lutuk chuan doctor an pan pui taringota Sheldon an engtin nge dam lo tam tak I en kola an bula ioma nat nei kai lo the izok an tia doctor chuan ka kut ka sila kut bun ka buna max ka wa ring thin bokal lom alo tia chu Sheldon a chuan lo zirve in chu elai po in max le kut bun nen a om tung mai ani zana chuan a unau nu misi chuan ti boy le a chak tatlat maya amud hilain a max chu alo chei saka Sheldon a chung aron hara misi chuan kanuam samlo lutuk ati pa in a mazona atak chuan a khu luya Sheldon a hlau lutuk chu room atang chuan a chuak ngal sitting room a thu in TV ena TV a chuan natna an hria chian lo chaina atanga adar mek thu alo ngai thla a chuti lai tak chuan anu churon tho chuakin a bula aron thua Sheldon a chuan kan thivek don ti in alo hlau thong le a anu ti ngai na shelo chuan atong trai sakta a Sheldon a chuan ka ring lo na in ka tha ati muang ve deu alo ti ve ani Missy? tu khat chu George thuron angin Mary chuan Sheldon a chu in chunga chuan ti tur neu tuksak ve top mai chu aril ruka chu tho George chan asia chu a in ti thei hle maya ka thuron ila ve don ta mo ati a chuta misi chuan ngei om zet hian ka chuang khop mai che alo ti vele man mo Mary in Sheldon a tir tumin workshop a chuan avakala chuta Sheldon a chu an workshop a chuan alo in kul rup maya nanna in aman lo nan ti in plastic puan zarin alo in zar hlia vek boka tu ma to po adu lo anu taknyal po lelama skola Sheldon a mingan lam chuan present tura omlova Georgia bula chu in anau chanchin chu azota no pangler ve tak ti taka remchanga la in do ta shilta a anau chu adam that lo thu le a mangai ziate ven him adu ziate chu asoi vel lama abula thu chuan lo oi sakin fela lo ti ve hle ani tum khal chu anu thinin atwar talova a plastic ponzar chunga chuan alur luya Sheldon anen chuan an in kwala mase aman theitlat lo abe dong lutuk chu biara in ringota pimi moi chuan ngai dan thatak alo neya Sheldon tan chocolate chip asiam saka pona da a Sheldon an latura achwa vela lo man chu atum don ani nima sela chutia nga an ti chung po chuan aman man ma in alur le dai thunga api chuan idea thar anei le ta Texas mi mero pui tak tak te chanchin shilin natna kai mai ala uvelo thu te chu ashila ani po Texas te sen kaya ni angin anni ho ang thawa natna kai mai laulo tura fuin chocolate chip po chu pon bo ro ka e turin chona ape a chu chuan Sheldon a ril ru chu a hne ve thei shama a inkul na hmuna tang chuan a chuak ve ta ni I'm impressed. Me too. Medford Baptist Goshen biak ina recreation room a chuan chung ko sang ten an asiam te kengin eina hun an manga Sheldon ate chung kwa po an tel ve ni Mary chuan a alu salad siam chu alo fak mola chuti lai chuan Pastor Jeff a chuan ron panin anupui Latin mi chu in Mersha tirna te anei zuya Selena ini in Spanish strong chia athiamani Mary chuan Medford ta ahun man dan te chunwa mati le ti lo alo zota Pastor Jeff chuan an trong alo le sak ve zela Selena I chuan ka hun man to a chuan ala boring ber alo ti a mase Pastor Jeff chuan nuamati lutuk ti in ale sak dai thung Selena I chuan bedroom a zial ka vazulok atile a chu po chu Pastor Jeff chuan me che room man lok anga ya ni kha alo tile a mase Sheldon chuan Pastor Jeff fan ale diglo ti chu alo shevekani ti chuan Pastor Jeff chuan Mary chu ko shangin an secretary Elizabeth chu drugs adika fangin rehab lama a thu ashila Elizabeth IOA secretary ni turina somani Mary chuan a offer don chu a pasal a shilve a George chuan misi le Sheldon ate chu tuin nge enkolta ang ti chu angai to a
an u Georgia chuan ati don lo ti a hre chiang boxi Mary chuan jing lampanga chuan an breakfast siam sak le school a thla chu ala ti man vek tur thu soin school bana chuan an pi in lo ompui mai ro se ati a ti chuan pi mi moi chu an fa te school bana lo enkol tur chuan angen ta a ma se pi mi moi chuan lo narin in ti hlima anun chu chen ve adu zok thu soin ompui lamai tur chuan alo ti mak thunga ma se Mary chuan poisa lo ve te chu ompui lak mana ar le vek don sia adu boxi lo ti ngai na asha to lawa wangin na chui tak chungin azom lo mai tur thu George chu ashila chaukalama chuan chu asiam turin a pheizui anu puilungai mel mo chuan George chuan sheomati hle a an fa te chuan puitlin an zirve angaya lom ti in an mania in boy puitir mai turle na po chu zom ngei turin atitani zanri an kil lain Mary chuan na atho tur thu chu a soita a Sheldon le misi te chuan an mania school bana an in boy puya ngai thua soi chuan Georgia chuan an pani hian in omtiranga mo thutluk na huai sen takani aloti a anau te chu a ringwak lawani ti chuan pa ber George chapo in Mary chu lo soi pui ve in annu ta na chu na apoi mo zia te chu a shil hloma an mania in en kol chu an zera ngai thua shil bok ti chuan Sheldon na chuan kati theyang atia misi ero chuan kalo in ngai tu ang ati ve thung atu ka Mary chuan ti tur le ti lo tur te chu shil zung zungin skula atha zo nuwa biak in lam chu avapana Pastor Jeffa office lut ngalin in ti theiru tak chungin an budget alo en fel thule biak ina mantur computer an le thei thu te chu alo soi zung zunga ma se Pastor Jeffa thung chuan an nu pa in car boy na chu alo shila in bun ro anan alo mang thungani school bana Sheldon na te u nau chuan an homework antimal mala chuti lai chuan thom hria in an tuk vera chuan lim thla an hmua an pi mi moi alonia bowling tura akal ma in no pangte chu awanga ivena en thla katumani Sheldon na te u nau chuan an lo hresilo miswal an inalu ruk tuma an lo ngaya an man ro mu ang te chu an lo lavea misi chuan fire extinguisher chula in pimi mo I chuan kongkhar a hon rualin alo phu shep maya an pi mi mo ya ni tian sha chuan an in thiam lo hle mi mo I chuan towel dilin a in rufaya chuta nau pangte chuan tinge a ru ka lo lu I tum reng renga an ti a pimi mo I chu an nu pula an ma nia omtir tura thuron petu anina chungin an ma nia han omtir chu angaya ngam le chia alawani akal le ma chuan thil thleng chu tu ma ne na soi lo turin atia ma se misi chuan mi zong zong shil chu achak zek zek achan chu nui zathlak ati em wangani a pimi mo I chuan bowling a khel tur thu soin a chua san zui tani ti chuan Sheldon a chuan e tur lak atum lain munphia a omna tur nilawa om chu mu in da suna tuma munphia a hum rol chuan akuta thing ther chu aluta misi bula chuan rang takin awatlan ngal lelama Pastor Jeffa chuan an nu pa in car boy na chu alo la soi chun zom zela anu pui ne na chuan a credit card pay in chung mamo leina na mang turin atia ma se anu pui silina I chuan massage chair leinan alo mang zogani Sheldon ate u nau po tweezer zongin first aid kit te chu an ena ma se an mu mai lo misi chuan shiau man mai chu aro thina ma se Sheldon na chuan alo du lo bur mai boxi tweezer chu an zong zela an mu theisi lo misi chuan anu le pa te ruma zon chu aro ta a anu le pa te ruma chuan lutin drawer chu ena ma se bible le torchlight chia alo om chuti lai tak chuan phone alo ria an lau thong lu tuk chu phone la tur chuan an inti ve ve a atopa misi chuan la in vane khak takin apa alo ni an chan chin alo ngai vena an ngai to amlo thu a hriat nuwa ada vele mai bok an thoveng hwai maya ma se relo te nuwa phone call aron lut le tun tum chu Sheldon nan achanga anu alo ni anu po chuan an thadle thadlo alo zota she tak chungin Sheldon na chuan dot asoi vele taringot mayani
phone an da le nuwa pastor Jeff chu Mary office sa akal le a silinai chanchin bok chu asoi pui le anu pui chu gold digger alo ni renga pastor Jeff chuan dot soin a hausak thu chu alo shila chu wanga nei chu alo ni a pastor Jeff chuan anu pui chu gold digger ti a hria chu awangin a parsami a credit card a pek chu arukin ala let le ringot mai ani aru kala let le ani awangin thil swalian tak ati ti chu a in pom khlap boka Mary po chuan tongchai turin thurona pe a ama po chu tongchai ve in pastor Jeff thuruk chu asoi chwalo na turin adilani lelama sheldon ate on out chu anlo la boy khop mai misi chuan hriau man chu arot le a ma se sheldon chuan alo la du chuang lo misi chuan adu Mary in hriau le twizer te chu me manga ati fai mai thin thuwa shila ma se sheldon chuan me man chu phalsak an ni lo thuwa lo shille ti chuan me aya alcohol a man thei thuwa shila misi chuan apa whiskey chu la in nowa chuan a thli chuak ta bor mai whiskey a sheldon kut le hriau chu chia in sheldon kuta thingther tang chu lak chua sak atum ta a ma se sheldon chuan a lo ema wangin ala chuak theilo ti chuan misi chuan atois pakhat operation nei lemlem na chu a hre chuak ta a atois chu lavatin chuta chuan twizer chu alo hlau mai atopa topa chuan sheldon kuta thingther tang chu alak chua sak thei ta shamani sheldon le misi te unau chuan TV an lo ena Mary chu atna atanga bangin ina chuan a hota a ina alu rualin whiskey rimna zet chu a sheta chuta sheldon kut lo in tuam bur mai chu a muzui boka chu vele misi chuan lama mi mo i local chungchang e shedu em alo ti heu mai ani atuka sheldon le temate chuan anti chin angin lunch break a librarian chuan an thule a anti ti lain sheldon chuan science student me chepakhatin justice tegle khabu allalai hi a mufu a science student in chutiang le khabu an chiar ngai o ma she silava makati le belchian achak tatlat maya chuta tema chuan kanbula thuturin vasom ro aloti a ti chuan sheldon chuan chu me chha chu awa beta a ale khabu chiar chungchang chu soidun puya somin atuina zong tak alo ni bok nen chu nu po chuan alo rem ti ve mai bok a ming chu libi ani a college an kalhuna an kor tur te chu an soya tema chuan libi in geology atui ti asia ta wangin amma a atui ngai mi alo kha kor ve tur angina in soya arukin mel tha alo ti ani nge yang lunch break zuwa libi chuan a kalsana an in thaliam lai vel tak chu Georgia chuan lo mufo in abial nu emo aloti ina zanria an kil lain asoi chuak nge a sheldon chuan abial nu ani lo thu soima se anu ti lo chuan abial nu ani an ring vekani an pathum chuan lunch break ka an ti le ta a libi chuan geology ka noya thil sha te chu asoya tema chuan uluk takalo enin azei alo chua engai tu anange imit hi moi zo ka shelawani alo ti vel sheldon chuan alo khap vata chuti la in pa ber George chuan library a sheldon ate in kom chu alo en thlakyau mai in lama po chuan phone mangin geology chu an soi zui zela anui na lo mo chuan makati hle George le mi moi te hne na chuan thil om zia chu awazot ngala mi moi chuan bialnu aneya enge makvak alo ti a Mary chuan abial nu ani chu aring thailo anril ru a in mil mai mai aniang atile a mi moi chuan chutiang chuan alom bula in chan chin alo tile Georgia chauka local chu apa in bialnu in nei ve huna chuan i nen in de dual chin don nia alo ti a chuta Mary chuan abial nu ani lo alo tile mak atuka libi chuan lungche sang ala khom te chu skola kengin sheldon ale tema te chu amu tira lungche dang te po anzon pui ve bok chutiang chuan lungche sang te chu zir chiangin hunlim om tak an mangho thinani chumkhat chu libi chuan Houstona movie an endu tour IMAX movie en turin a soma sheldon chuan a chung te ron phot atuma tema ve thung chuan phur zetin akal theitur thualo soi ngal
Houston at chuan Libby chuan karnina kalpuya tuma amma ina khaldon bukani Mary in chu thua sia dual chuan a hlau thong hle maya George le mi moi te bula chuan a soile vata ma se an lo ngai poimo velte chiam lo ti chuan Sheldon abula kalin me chenau pangkar khala a chuan tir theilo thua shila akal du trala ni chuan amma ina akal pui tur thua shil ma se Sheldonan anu shwai chu adulo thua soi chuan Mary chuan ani chuan ikal lawang alo ti mak ringot Sheldon chu athin rim hle maya ti chuan anu ril rumin tumin ruam manna asiam ta ni anu ti tur ai zong zong chu ti sak tumin thlengsil te in ti fai te le dar thalang no te chu atita a chu mai ba ka in suk atum le bokani ti chuan anu be dong chuan in rem na asiam pui ta ringota kalka phal sakang chenga ma se in kalma in Libby chu kan ina ilo shwai photurani atita a ti chuan Libby le temate chu an ina chuan an vakalta a Libby chuan lo thona tura omlo karte chu ka khalngun ba ka mun la tak taka te ka kal thina lom atia chu mai ba ka no pang en kol te chu ka thiam lu tu ka lom ati chuan Sheldon ril root chu an na hle maya movie en tur chuan ka tel lawin in vakal don nya ti in ruma alu santa dai anu chuan vahnemin thil om zia shilfia an kum in thlau tuk wanga ni thua shil ma se Sheldon chuan ke aya alle ta upa chen khat ai po in ka fing jok thawalom ti in alo changani class an chan le nuwa Sheldon an tema chu an movie en chung chang alo zot tema chuan angai to leta movie an en lain in la ze izet hian aban pharin Libby chu kwa atuma chuta Libby chuan ikut kha ka thwai bun ma in lason vadro alo ti mak ma se tema chuan Sheldon an nena chuan do ta soidaya Libby khan kalaka feelings te alo neya ma se ke chuan chan anga om ka thlang ta zo ka ni kha atiani nikhatsu Medford High School a science fair an buat saya Sheldon chuan asteroid laka mishing de chan him theina tur chhop chuakin achak ngei po a in ringa a konfi rem hle nima sela abe selo lutukin samti kerna khol siam tu chuan lomman adong ta dai maya Sheldon lom lo le thien rim lutuk chuan ava oi om lo ve in azo to ani hi atia anu le apa te zak lutuk chuan rang takin an chwa pui le ringot mayani inan thlen rualin arum kongkhar te chu ring zet hian a khara achak lo na chu atwar dam the thlod lova achung te chuan an khongain abik takin anu chuan chuti taka afa pathin rim chu aleinat viawani revak lo nuwa George chu Sheldon room alutin afa paril runa chu nematuma englai po a chakreng chu thil theiani bik lo thute ama ngei po football an khelchin laya referee thiam lo wanga fair lo taka an chak lo dante athin rim zia tele chuti chunga inti pau khawa achak jok te achi baile theidan te chu wartak hian asoi molmola chuta Sheldon chuan itu soikha engma ka shelo aloti George ti ngai na shelo chungoi ringin achuak le ringot mayani atuka school kal le po chuan do kana te ake ada vel thora anzir tir tu pa in thil om zia azo chuan Sheldon chuan an school system chu chalawati thule a har chhuwa to thu te chu asoya zirtir tu pa in a u Georgia zot vele in Georgia chuan kepo in haider ka tum ringot to aloti do kana changa ake ada thlak du lawa wangin principal mutura tir anileta chuta an principal office chu thuthlengin adanga mai ka chang chuan alung oilo na te chu a au chwa poita mia mai rim taka tho chuan ra cha a chwa thin ti zirtir kan ni a ma se chu dot vekani ti in science fair a achak lo dan tele an school system che dan te chu a soi chuak ta vekani zanria an eilain Sheldon chuan thil poimo tak soi tura nei thu aron soi George chuan ngai dam dil na ani lo chuan kangai thadu lo alo ti vat chuta Sheldon chuan science ban san adu thu chu aron soi chuak ta thut mai misila chuan ngai dam dil na ani lo pa voro alo ti le man mo Sheldon om dana wang chuan Mary chu alungai tul tula
chuti lain pimi moi chuan afanu Mary chu lo hnemin ani po ano pande olai chuan aril ruwa thlak fo thin thu te chu ashila Mary chuan doctor ne na shwai mai chu adu ani ti chuan atuka pimi mo inen Sheldon chu doctor mutur chuan an shwai ta ringot maya doctor chuan Sheldon an scientist ni atum na ril ru athlak ti asha chuan alo sha thiam pui viau mai chuta mi panau pangfing mai chan chin kan shilang che ati chuan Sheldon chuan keima mo alo ti vat ti chuan doctor chuan ama chuan professional skater ni atum ru thin ziate player dangten ake an chila changa atuina ahlo tak dan te chu ashila Sheldon a hnen a chuan ka ke zung pui ka hlo ang che in nang po in ituina I hlawani kha ati chuan Sheldon a chu alo bu ngau mai ti chuan Sheldon a chu office atang chuan aron chuaka anu in science alak le alo rin lain Sheldon a ero chuan science atanga lataka kala du thu alo soita dai maya arts lamlu chila actor ni atum thua soi chuan Mary chu ashil hai ngang maya api mi moi eroin alo tuipui le viauni in alanga Paber George po in skula chataka a umna turani phot chuan engpo ti sela apui tilem lawani atu ka chuan Sheldon an acting zirtir tu Mr. Lundy chu awa mungala acting ziradu thua soi chuan Mr. Lundy chuan iron kal na tur dik taka ilo kale ti in kumtam tak chung alo zirtir to thule mattress fakna helpo alo lan to thu te chu alo shila Sheldon chuan alo ngai ro pui viau mai ti chuan karkhat nuwa audition ti turani thu in shilin Sheldon chuan achwa san le ta ni acting lam alu chil don ta ka wang chuan genre sang sang a in kwala hlo om deuh te le lam le zai lam thlengin a en veka api le misi te ni na an endun lai te chuan tinge an zai renga an soi theve mai lowem ni engtin nge arwala an lam the izela ti in azo chena zona anga lutuk chu tuite tak po in TV an en pui theilo awu Georgia nena TV an en lain ale khabu chia lai chu ada thuta zonei ti shat tak hian sofa te chu akhai kanga chuta Georgia chuan engchunge mo izon le alo ti chuan Sheldon chuan ale khabu chiarin om ang taka bech zong tura ati thu soya le khabua a inzia dan chuan chu bech chu a chian pa pe kani ti chuan Georgia chuan ani zon nuam le alo ti a chu vele Sheldon chuan kalome ati rwalin ngoite thil ka zong tak tak anga enga ya ni tiro ti in ka ti theita actor ka ni ta atia a in ti theile audition an nei na a chuan Sheldon chuan engkim mai chu a hne so em veka musical lam thleng chuan a thiam em mai ani Mr. Lundy chuan makati in ro puya ti tak zata musical ati lighted chuan alo in sum thei big low Sheldon anen chuan an lam duna an pahni ringot po chu an mu nom tham em mai ani ina thlen vela Sheldon an anu le pa te chu lead role a chan thu shila a role play chu enge ni an lo zo chuan enni ani thu soin in zirlok adu awangin aru lama chuan alut ngal nal nala anu le pa te chu an shil hai chiang hle reilo te nuwa ruma chuan apa avaluta Sheldon nena chuan meche role a play ani chuan mi ten nu za siam na an man tur thu te chu ashil chuta Sheldon chuan football coach ini a itiamatan a thaber idu lawangem ni ati chuan apa po chuan alu alo bu ngawa Sheldon chuan hei hiti ka duani Mr. Lundy po in ka that ber thu asoi ati chuan apa po chuan chan nga in na ashato big low Karthum aliam le nu chuan Sheldon alim chan en turin an chung kwa in an kala pimi mo I chuan tunge phurto cheu ati chuan Georgia chuan Sheldon an me che thom no a halai chu a mu du lo thu alo sui wata misi thung chuan chu wang chuan a lom ke en chak alo ti Sheldon chu troi o man du a ma se a role play tur chu me che role ania wangin en an hu phurt lang hle Show chanani ma in minute som chia a to a Sheldon po alo confuse viau mai nima sela pon zar phena mi pui tam tak lo chu a mu chuan azam cheta hle a Mr. Lundy nena chuan mi an tamlu tuk ka ti theilawang ati ta thut mai Mr. Lundy chuan stage fright mai ani thule
ama chawa adin chwa don lo thu wa shila midang zong zongin an ven him tla tur thu a shil chung bo in Sheldon a chuan a in rin tok na ala nei kir thei chuang lo chuta Mr. Lundy a chuan I thiam chung chuang lutuk midang te hian I eng hi mu ve an phu ani a han tile a ti chuan sho chu a in chanta mi pui te chuan kut bengin an lo loma kut do me cheno pang eni chu aron chuak chia mai Sheldon ani lovin Mr. Lundy a zo ka lewni Sheldon a chung te chu an thuai maya Sheldon a chu actor ni tum ru hle ma se mi pui tam tak ma adin chua chu angam le tangang lawani Tum khat chu Sheldon a chuan ti du da tu atong tatlat mai skula ban vela ina atlan lut ngala atuk skula kaltur po chu air bubble rap nen chuan a in tuam bur maya na atwar tlem deu nan ati ani choi dona te chuan ataksa atwam na chu a thut puak pep pep maya anu chuan en sakin a chana zota Sheldon a po chuan phabuai lovin ti du da ani thu te chu a soi top maya ma se tunge ani chu a soi du tlat lo thung anuril ru chu anatak zeta George chuan lo nemin inti du da na chu olsam taka chin fel thei ani lo thule apun lun pha jok theya wanga film khur taka chet lak angai thu lo shil anu chuan a u Georgia chu bia in anau chu sikula thataka veng turin ati a anu in ati lui tlata wangin anau nen chuan class po chu an kal ruala chuta konga an kal lain Sheldon a chuan ama ti du da tu chu a mu a rang takin a birungal a u chuan tunge a hlau zotin Billy amo ati a Sheldon a chuan ai ti in a chang Georgia chuan apa somo atile a ai ti in alo chang le chuta Billy an naw Bobby alo langa Sheldon a chuan alu alo buta ngau mai Georgian anu le pa te ashil chuan mak an ti hle a ti chuan an chen oma Bobby in fiam lai chu an en thlata a poisoi mel apu boxi lo Mary chuan makati hle ti chuan Mary chuan George chu Billy anu le pa te beturin ati a George chuan a she kher mai ti chuan an chen oma chuan kalin Bobby pa chu awa beta a an fanu in Sheldon na ati boydan te chu a soya ti chuan Bobby chu apa ina kawa azota a ma se Bobby chuan ati lo thua lo soi ti chuan tinga ina vak a om tak si lawa chuan George chu alet le a atnung lama Bobby pa chuan inupuin alo tir che animo alo ti zui George chan anupui bola chuan engki machin felvek to thu ashil ringota ti chuan Sheldon a po chu thlamuang taka om to in arel po thlamuang takin akhal thei to ani nima sela chutia thlamuang takarela khalai chuan Bobby chu aron lang thut mai achung te bulla a heka wang chuan a thin rim hle a ti chuan Sheldon a chu zirtir na apele hlakani anu chuan a hliam te chu alo tuam saka Sheldon a chuan Chinese kung fu manga abe na lama ama le ama a inti pal thu chu asoya chuta anu chuan engti kong zong ma mechia kut thlak lo tur chuan thu alo ron ve bok ti chuan Sheldon a chuan a u naw nu mi si hne na chuan kanu in mi pa kani awangin mechia kut ka thlak theilo thu min shila ma se nang chu mechia ini boka Bobby kut I thlak le thei ti in mi si chu dollar li in a ruaya mi si po chuan rem malotia Bobby khoi tur chuan awakal ta ni ma se rin lo takin mi si le Bobby te chu an lo in kom ngei hle maya Billy ate chu an chei vela hunlim om tak awa man pui daya ti chuan akirle nuwa Sheldon a hne na chuan kuta thlak thule Bobby chuan ati buai to ngai lo tur thu chu ashil daya Sheldon a po a tho huai mai chuti lai chuan Mary chuan Bobby nu chu alova muve boka afanu chu zil turin avashil ma se Bobby nu chuan alo oi saklo na samaya inhial na na satak athen pha nge ni atuka Bobby pa chu Sheldon ate ina chuan avakal vele a ani po chu anupuin atir tho alo ni a ti chuan nupui hlau ve ve ta chu in ngei takin biar an indun ta daya Bobby pa chuan afanu thil ti chu adik lo thu soin ngai damadila Sheldon a pa po in nopang boy na ania an intina tak tak chuang lawang
Chubaka anlin huna anlangai don chawalom a holutuk alo ti ve boka. Atuka Sheldon school bang chuan misiin a khoi hlak to boka minti buai ngam to lawang chumo atiril ruwa. Thamuang taka a holai chuan Bobby aron langle lol mai. Alo mel rum le hle maya. Sheldon a hlawlutuk chu au chulin atlan ho ngal. Chuta Bobby chuan a zui zela. Masi van nei thak takin a phak ma in an ina chuan a lut man hlawani. Nikhat chu misi in magazine hi alo chiara. Anu in eng magazine nge ni azo chuan puiting chiar chi hi alo ni a. Bolhobo ma paisa ka tum chuan misi chuan Sheldon na po in thil thalo a chiar zia I haw ngai bik lo ati a. Chuta a comics book te chu a han kewa chemte milem mong langte tharum tho na lam makpui pui te chu alo cheu mai. Mary chu a thin rim le a. Library a chuan kal ngalin a ngak tu chu a hauzek mai. Chuta lo ve reng Sheldon a le temate chuan lo mu in. Sheldon a chu a zak le maya. Nu minti zaglutuk ti in anu in a shwai chuak ngal. Chuta tema chuan library ngak tu pa nena chuan I mu ang khan ka chungte an nilawania o alo ti vat. Inan thlen rualin Mary chuan comics book zong te chu bo ma a khungkhom veka. Sheldon an kumsom pariat atlin huna achaw achiar le theitur thu chu a shilani. Chu vele Sheldon a chuan a chalom ani chuan kha bo ma ve tur lekhabu pakhat ala ti in Bible chu aron lek chhuaka. Chuta chuan inrik rap na te in tha na lamte uire na lamte a in zia cheu thu a soi ve saka. Chuta Mary chuan fingviawin I in sha ni mo alo ti. Sheldon a chuan o ni e ma se no pang ang mai min na en reng chu ani hi alo ti vele a. Chu vele Mary chuan a cha e puitling anga idu boka ka buai pui engai to love atia. Sheldon a po chuan puitling anga chau chu a chauwa wa le. Chumitlai po chuan amma in ai tur in siam chana. Abe se ang chuan thila kal haulo. Chuti lain zanria an kil haulai chuan Mary chuan Sheldon a chu puitling anga omatum thule puyanga ilo thu te chu alo soya. Chu vele Georgia chuan chutia lo ke chu a thei anga rei pumpel katum alo tivat. Chaukalama chuan Sheldon a chu a chering borbor hle a. Pimi mo in wanga ivenatum chuan Mary in a phallo. Puyanga chuan a soi thei atitlata. Chuta Sheldon a po chuan puyanga ilo thu arun soi vele. Chuti lain a me tur arsa te chu sa bon nen alo silve mek boka. Talboy le ma se klomzo ka chan chu adu big thak lo. Atu ka po chuan a breakfast tur chu buai puin a buai le a. Anu chauka aron lut po chu good morning Mary alo ti deu kher. School a changa a lekha hona chuan anu ming sign tir angai si a. Anu la chuan chu in school po in nangma assign thei turin puitling an lati tok lo che ani mo ti in ngei zet hian alo chang. Atuka Sheldon a chu an zirtir tu pakhat ne na avakala. Zana anu in ama angaya alo cha vong theinan mun hlatak physics zirtir na thatak na nisi college in zialu adu thu chu avasoi ta top mai. An zirtir tu nu in rodna alo siam sak angin Harvard chu atlangta a. Zanria an kil lain Harvard ta in zialu atum thu te chu asoi chuan Mary chuan a theilo thu alo shila. Chuta Sheldon a chuan puitling kani a soi thei nei lo alo ti. Mary chuan Harvard te chu ato lutuk ringot engten nge fi thei pe ka nga atele a. Sheldon a chuan scholarship ka mudona lom ti in confused hian anu chu alo chang vele a. Mary ti ngai na shalo chuan kongdang a dable. Application thelu na tu ringot po in poisa anga yan ti asin dollar som nga emo som rugla yanga yania. Chutiang zat chu inei lo ti ka hrechiang a hantile a. Chu vele atuka Sheldon a chu dora kalin na awazong tangal. Ma se athiam na le fin na in atlin viau rolin naupang mai alani si a tu ma indora chuan an lo tho tir the that lawani. Atopa mi moi in a chuan avakal vele taringota na anei ang te chu tho tir turin angen top maya. Pimi moi po chuan nimbut fain in lo na chu alo siam sakta ni.
chumit lai chuan misi in TV a ena TV a en lai chuan screen a tornado ron thok tur in ziak hi arun lang chena Mary chu a lau thong hle manmo takin Sheldon na avako ngala chuta Sheldon ala chuan Harvard ta ka inzialu thelo nan mindan itum wang zo kani kha ka himna chu ka ngai tu a theive e aloti chu vele Mary chuan puitling angin I in ngai mo ngai lowe mo ka poisa lo inu kani a ka soi angin I omang ati de maka Sheldon ale anu te chu an ina chuan a roi phe ngal chumizan chuan thlipuina satakin aron noi tangeya Sheldon ange po chu a hlawlutuk bedroom a chuan in kwat latin an omkhoma tuma annat lo na tura Mary atong chai mol lain Sheldon a chuan a aina sa in tong chai ro aloti atuk zinga chuan an in chu chelom lo ma se pon la me ro chu a nok cherem rum le thunga Sheldon a chuan nau takin anu chu akwa zuya puitling anga atum na po chu aban san fel le ta magani tum khat chu Sheldon a chuan high school a ekma tak azir chwalo thu soin akal du to lo thu chu a soi chuaka khoi ange kala du anzo chuan university a Dr. John a class a thudve adu thu chu a soyani Dr. John a chu fingati in alo ngai sang thin mai hi ani a kar khata voi khatsia class alak thin thu soin mi mo in min hruai the kalo ringa adi chuan mi mo I chuan cho chu a I ngal sok soka ka ina zan ria ka izia to ang ati ngal zat atu ka chuan peilo tak chungin a pi po chuan a kalpui ve mai boka ti chuan class chung thleng atla a om ve peilo awangin pona chuan la alo phiar thunga chuta Mr. John a chuan ron bia in ala phiar chung chang te chu aron zota ti chuan pimi mo I chuan Sheldon a soi nge kha ani ti a hriat nuwa Sheldon a pi ani thu te chu a shil vele boka Dr. John a po chuan class a thuve tur chuan a soma mi mo I chuan alo narzet na in a som thiam ema wang chuan class a chuan a thuve ta ni class ban na Dr. John a chuan dinner edun puya a som ngal nge a Sheldon a po alo phur ve hle mai mi mo in o ati ma in Sheldon a chuan khoya nge ni ang alo ti man mo zana chuan amudona Sheldon a chuan anu nena Dr. John ale api te chu in nei se ati hle thu asoya an in nei ani chuan an chung ka membera mi fing dangan ombel don ti in alo phur to hle ani dinner e tura an chwa dun hun chu a thlengta a mi moi po chu a in chena sa hle maya chuti lai chuan Dr. John a po aron thleng ve chia bok Sheldon a chuan kongkhar va hongin zan ina in nei puya isom don ani chuan kadu sakna sang ber ka hlan chen ya alo ti a in nei tur chuan adu to hle ani ti chuan until e na mun tur chu an thlengta a anti ti luama Dr. John a chu a zei rewin alom ema mi moi po in abula chunwa mati hle ani in lama Sheldon a chuan an lo ho hun chu alo nga grenga mi moi in tukver chu an ina tang chuan alo thlir reng anu in mutura aron ti awangin mutur chuan akalve ta chawani atung zinga mi moi a harwalin Sheldon a chu a khumbula chuan alo ding reng to a til thlendan chu a hretsak to zeka mase api chuan engma shillavin a chwa tir le ngal Dr. John a class a chuan an thu vele a pimi mo ipo chu science lam tui mi asilawa chuan chu class chu nuam ati vele tu khat chu Billy pa harsela chu Sheldon ate ina chuan vakalin an uibo chu an lo mule mulo avazota a unau pa uini in a unau pa chu zela tanda ya wangin an lo enkol sakani chuti lai chuan Sheldon chu an workshop a engemo asiam lain harsela uizon ngei mai chu aron lut vel hol mai ui thom a hriat rual chuan hoiletin a hlawlu tuk chu au chua atuma ma se a on chu a chuak thei thatlat lo ui chuan Sheldon chu angaina mai le ngala chuti lai chuan anu in misi chu Sheldon a go turin atira chuta Sheldon an workshop chuara lo tom cake chu awamu Sheldon chuan ui chu la son turin atia ma se misi chuan so ai thei tiringotin a chua san le ngal dai anu chuan awachana Sheldon chuan a au chua theilo thu te chu ashila anu chuan a khongai hle
Zana anu in amutir fel nuwa sitting room a kalin ti dan tur tetsu an ngai tu a. Launa akian theinan mi mo itsuan enge mo holam deu uvul ve arota. An vul tur chu an ngai tu ata a. An du zong an soi liam lai chuan Sheldona room a har sela unaw pa ui chu aron lang le. Tun trum chu a au chuak thei hlol mai. George chuan ui chu har sela te ena chuan avada kira. George chuan thlung thaturin ashila. An ni po chuan an thlun thatur thu soin. George po hole mai atuma. Chuti lai tak chuan Mary chu thelei polythene in phun ron khai pa chuan aron ang phei bora. Mary chuan uile ran nung reng engpo an ina chuan omtira du lo thu te soin. An chen omte chu adim thuwa soi boka. Chuta har sila nupui chuan kan uithil ti ani ti ichachang emni ti in an in hauthin rimta a. An pasal ve te chuan an lo khap ve chara an in thaliam ve thei shamani. Atu ka chuan Mary in animal control ko latuma. Ma se mi mo ichuan boina punlun a hlawa wangin alo khap. Bilianu Brenda chu ama inava biak tur thuwa soya. Mary po a insum thei chawani. Mi moi chuan Brenda chu va mu in thataka ti pui chu atumta a. Ma se Brenda chu alola thin rim hle maya alo chang thadu vak lo. Mi moi chuan tlonin in tur te achita ti chuan an ti ta a. Mi moi chuan afanud nen an inkar chu chinfel sakadua. Sha thiam an nga izya le ndo thei an nga izya te chu ashil phota. Mary chuan fapa special ta ka in kola atan thila har sat zia sha thiam pui turin Brenda chu ashila. Chuta Brenda ipo chuan alo sha thiam mel viau maya. Ti chuan mi moi chuan nangpo ka sha thiam pui lutuk che ifapa po Amazona a special ve boxi a ati chuan Brenda chuan engte special mo isoya alo ti a. Mi moi chuan bilia chu naupang enkol har satak ani thule a at thu te chu soin intan po a har savia wang ti ka sha thiam pui che o an ti a. Brenda ngai dan chu alo nilo na samai. Naupang mo le maksak tak chu kan chen oma a oma itupa ani alo ti ve mak. An fapa le an tupa te ve chu an chan hle a. Nasata ka inhyal zuin. Brenda chuan mi moi in tu le sak chuan ale zui nge a. Mi moi du bik lo chuan a the let ve sak bok. Ti chuan an insual zuya. Ina an ho nuwa mi moi chuan miduk chur chung hian thil thlen dan te chu asoya. Asam thanem tak aport lak sak ve thu asoi chuan an lo mel sho hlom maya. Chuta mi si chuan kalen huna nangma ang ni ve ka du alo ti le man mo. Atuka Sunday school an galna a Pastor Jeff chuan nangma in mangai angin ithen omte po I mangai turani ti thu chu alo soya. Chuta Sheldona chuan anu in an then omnu a huat thu chu asoya. Bilia po chuan kanu po in inu a hua alo ti ve bok. Chung thua sha chuan Pastor Jeff chuan chinfil sak tumin Brenda mi mo ile Mary te chu awa mungala. Pastor Jeff chuan pathian thu nen thei to pin an buana te chu chinfel sakatuma. Atopa ngaidam indil ton turin ati a. Harsa ti tak chungin ngaidam chu an indil ton ve ta shamani. Lelama zel chung ron langin ui nei tu pa chu aron langta a. A hair cream man ang chia chu Sheldona po in alo mang ve china. Ui chuan churim chu apurim anga angaya wangin Sheldona chu avapan china lo ni. Chumkhat chu University Professor Jonah chu Sheldonan an ina chu eya alo soma. Zandria an kilayin Sheldona chuan pu Jonah chu a role model ani thu te ashila. Ti chuan science lampang ati ti pui chara. Mary ning lutuk chuan ipinen khan in biak tir ve toro alo ti. Sheldona la chuan in ngai zong se alo ti hle a. Chu wanga choya som po alo ni. Zana chuan George chu amuhil hei theilova. Ama anilova pu Jonah Sheldona role model ani chu alana ru hle mayani. Anu pa chuan soidunin Mary chuan an fa te chu hun man pui tam deuh turin ashila. Misi chu meichia ma ani se adu zong te ti pui ve turin ati a. George po chuan lo rem ti in atuka misi ne na chuan enge ti dun adu awazot ngala.
Missy chuan dinner e chua dun adu thu soin George apo chuan chuminila la chuan e chua pui ngal chu atumani lelama punjona chuan mi moi churon kolin dinner e dun adu thu aron shila e tur chu ama ngein asiam sak tur thu te ashilbok mi moi po chuan alorem ti a ma se sheldon a shillo chu antum achan chu sheldon a chuan a hnokti a interesi lova anbula omvereng chu alo tum thin wangani George le Missy te po chu nal takin an incheya dinner e tur chuan an chuak veta a amunan thlen chuan Missy chuan nuamati ngal hle a lalfan nu ni main a in shia ani nakin dewa chuan pu jona chu bel nen thlap a cycle nen chuan mi moi in chu apana mi moi ina alud lai vel te chu sheldon a chuan a in len na mangina lo thlir reng pojona chuan ai tur siam te chu mi moi bula chuan alo fak mol mola mi moi po chuan nuamati ve hle in lama chuan Georgia le anu chau chuan chu an eiduna sheldon a chuan api te en thlak reng adu awangin tukver bula chuan a ei thunga Georgia po chuan anu nen chau an ni thawa wangin TVN pa a chu ei chu adu a ma se anu chuan thil soidun na hun ani thu soin alo phallo chuta anu nena chuan thilka zo thei chengem ati a anu chuan phur zet hian te reng mai enge ni alo tiwat chuta azo na chu abe se lo lam lutuk alo ni a apa nen an in nei hun le apian hun a chutin tharuk che anisi a arai lok ani ringin anu chu thil omzia azota sheldonan a chut sak vek thuwa soibok ma se Mary chuan thudik ashil ngam lova pian hun ma apiang angin asoita top maya ti chuan Georgia kal nuwa Mary chuan do da soya wangin pathian ne na ngai damadil ngala kumsom parian atlin huna thudik zok shila tumani lelama mi moi le John te po in dinner chu an lo e ve mek boka enge masoi dunin nuam an ti dun hle chuta mi moi chuan I hona tur a hlasia idu chuan iriak theyania atia John chuan headlight kan nei alom angai lowe alo ti sam et mai chuta mi moi chuan ruwa hi asur don tlatin kashia I holo mai don em ni le a hantile a John ala chuan lungai na tura omlo poncho kapaya lom alo tile mi moi be dong lutuk chuan tlang deuh zet zotin John kabula riak turin ka som che ani hi atita top maya John chuan ai kalome alo ti sam le et mai mi moi chu zak boxi ril runa boxi chuan a tareng maya atong thadu to lo angoi tak daya wangin John chuan a chana zota chuta mi moi chuan tlang dewin engkim aril runat na te chu ashil ta veka John chuan ka hria thiam lo wangani min ngai dam ro ti in zan hun min man pui du angem ti in a som led ve a mi moi thin rimpo a re le rang khop mai atuk zinga sheldon chuan a har vela api in chu a in le ngala chuta Dr. John le mi moi in thla lai vel te chu a mu a anu le pa te chu kai thawin mi moi ina John a aria thu chu a soi veka sheldon chuan mason na ro pui takani an in thla liam ma in lom pui na thu soi turin kawakal nga lange atia andan man ma chuan atlan chuak ta ngalani mi moi le Dr. John te po chu an in mil chauzel tumkhat chu dinner an eidun lain mi moi chuan kola dong hlol maya arin lo dewin furniture door nei tu pa aira lo ni Dr. John hne na chuan sheldon ani thu soin afalin abeta daya aira chuan angai thu te aron soya mi moi chuan lamsiamin nakina kalo beliang che atia Dr. John hne na chuan a in soi fia theisham atuka Mary chuan anu in mi papa ni a date ani ti asha chuan thalawati hle maya ma se mi moi chuan kanun ka chen ve du alom ba ka fa ka nei bel to don hleinem an pani a tha ka ti zong chu ka thlang dona ka tan tunge thazo ka sha ta ngai alom aloti a Mary po chuan ti ngai na vak a she to big lo chumizana mi moi le Ira te dinner e dun tura an chuak tur che chu sheldon chuan a en len na mangin alo mu a chong hle ti chuan a role model Dr. John ne na shil tumin avakol ngala
ma se van nei thlak takin Mary chuan alo dang man hlo Mary chuan thil omzia chu a hrilfi ave molmola kan buaina chia kan ngai tu aturani a kan ti thei chu du thlanna dik tak asiam theina na tong trai sakani ti in seldona chu abeng dai thei shamani ti chuan mi moile Ira te chu restaurant a dinner e turinan kala atira chuan lim takin an in koma ma se Ira chuan mi moi chu New York a zin khothon puya asoma chuta chia chuan mi moi chuan a theilo thu soin midang du anei to thu te chu a shilta vek maya an pahnia a kop thei chu in ring ma se in thiam lo na lian tak anei ani an hukonga Ira chu ril runa in a tap hom maya du sakna te a hlan velwam bok tum khat chu mi moile Jonathan zanria an kilain furniture alo thleng hlol mai Ira ne na tanga thil pe kaloni mi moi chuan Ira chu kol ngalina hawa alom lo thu te chu ashil Dr. Jonah chuan thil thleng alo zota chuta mi moi po chuan zep nei lovin engkim Ira an athin lung ne let atum dan te chu ashil ta veka rin lo takin Dr. Jonah chu aphur hle a elpui nei chu nuamati zong takaloni ti chuan atuka John an Ira chu avamhuta ngala intipa zet hian ramri khamani to thule chu ramri chu pelo turin ava vota mia amai hosan maya tumlai chuan Ira chuan molu tukti in aphun sepa ma se Dr. John chuan alo she pha chuni in tumo molitia atia borak chu asang chhoviau mai chuti lain in lama ve thung chuan Mary George le mi moi te chu anlo ti ti a abial pathar chung chang te chu anlo soi hawa an hlim khop mai chuta mi moi chuan ka hmanga ive tak takin ka shia ati chuan hnunglama sheldon na churon langfadin thalu tuk ke po in ka hmangai aron te thut maya Dr. John thu soi te shia thiam lowi nei chuan ka soi fia sak thei reng chenia ati zomzat bok lelama Ira le Dr. John na te po chu anlo in ngai le hle maya an inkara boruak asang chhoviawe moti lain mi moi thatna te chu soidunin anlo limdun le viau thung siani atuka John chuan mi moi avamua Ira avabiak dan le Ira chuan ati buai to lo nan ava vo thu te chu ashila ma se mi moi chu alo lom haulo chutiang thila lo ti chu athin rimlet zoka an inhnial buai ta a chuta Sheldon aron lang vele ngalin thil omzia azota Sheldon chuan furniture dora Ira mutura avakala wangin ithin rimem ni aloti a chuta mi moi chuan Jonan engkim Sheldon a ashil ve thin ti ashat chuan athin rim zwal hle ti chuan dan zamadu ta a an inkar chu tu ma hne na soi arem ti to lova Sheldon a po inrol to lo turina ti zuibok Sheldon chuan idea nein api dan zam chu papera omse tha ati a ti chuan an printa a ming an sign nan bok chu Sheldon chuan tha ati hle maya mi te ne na an inkara dan fel fai taka zam ve zel chu atum ve pha ta ani